Di Ngaihzuali bung sarihna min nawr let nghal a, kawngka khar pah chuan a lo muhil a, a ti ringawt a, ka thaw huai thei. Inhmu leh tawh ngai reng reng lo tur ang mai duh thaw a kan infawh ngial hnuah chuan a chhuak hmasa a. A hnuah chuan pen ri pawh awm hlek lo turin ka zui chhuak a, an thutkhawmna pindan kan pel chu ka thaw huai mai. Choka lam a puin min hmuh mai theih lohna lai kan thlen chuan Mangtha nan vawi khat chu kan inkeih leh hram a, ka ngai dawn che e pawna kan chhuah hnu chuan zawi te hian a ti a, muangchanga lam hawi pah chuan min lo biak danin a hrilh ang chu ka lo ti zauh a, a nui sek a lutuk tiin tereuh te hian min bai bai a, ka bai chhoh san ta loh loh a. Ka ngaihtuahna awm ta ber zawk chu inthen leh then loh lam ai maiin a nute ngaihdan pawh kha dikna chen A awm tho in ka hria. An fanu matric result la nghak ve chauh kha a kalkawng a la thui deuh niin an hria ni mai a. Ngaihzawng nei lo tur an tihna pawh chu dem vak ngaihna pawh ka hre chuang lo. Kei pawh pawl 12 kan exam hma zawng khan ngaihzawng nei lo turin ka chhungte hian min fuih ve fo asin. Mahse thu ka awih vanga zawm ka nih pawhin ka hre lo. Ka hmuh zawh loh vang zawk a ni mah maithei. Bakah ngaihzawng neih hun te hi duh hun hun a siam ngawt theih pawh niin ka hre lo ve deuh. A lan hun hi awm ve tlat a nih hi. Mawl mang taka inkhap ngawt ai chuan kan tih tur tih theih loh phah khawpa kan la urh sun tur te min venpui sela, kan zirlai ngai pawimawh hmasa tur tein min fuih thin sela kan hlawkpui zawk mai thei. Chutih rual chuan naupang lutuk te chu An awm ve bawk e kan ti a ni. A pu phone atang chuan kan inbe ru leh tan ta a. Duhthau chuan inbe thei lo mai la, inbiak loh ngawt ai chuan a ziawm deuh hrim hrim. Inhmuh hun tur te, a hmun leh dar zat nen lam kan inhrilh thei phah a. Kei ai aiin nuam a ti leh tho bawk sia. Chutiang chuan hun engemaw chen chu kan kal ve bek bek a, kan result a chhuah dawn hnaiah chuan ka pa in lo zin a tum thu min lo hrilh a, ka lawm kher mai. Ka ngaihpiah lamah a awm laia kan result a chhuah chuan a nuam dawn hian ka hria. Pass ve ngei kha ka inring bawk sia. Tukhat chu office kai tur an rem tan tihah hian Zualtei chu lo lang hlawl mai a. Ka sawm mah ni se chhuan lam a neih deuh vangin a lo kal duh tak tak pawh ka lo ring lo hial zawk a. A sawmtu zawk chuan mak tiin ka lo thlir a ni ber e. Leng tura ka sawm chhan tak pawh u Nghaki hian hria se ka tih vang a ni. Chumi ni loh chuan mipa thal fang hi hmeichhe thal mu bawm nen a intawk lawi thei lovang tih ka hlauh vang a ni. Chu ka ruahman ve na chu eng ang takin thawk ang maw? Beisei lo rilru deuh beisei deuh bawk siin ka hun tiamah pawnah ka lo nghak ve tawp kha a ni a, a lo lang chiah kha chu hma lama pen thum pen a zuan vak mai te ka chak lawm. Eng emawni ei a burai ni awm tak a ni, amah lah chu nui ver ver mai lehnghal. Ka lut zak e, tu tu nge awm a tih chuan U Nghaki chauh a awm a zahthlak loh, pindanah kan awm daih dawn nia ka tih chuan Aa, pindan a awm te chu chi lo, min ngai dik lo vek ang asin a la ti zui a. A ho e, engmah kan ti lo ber te chuan ka lo ti et a. A ho e, ti ringawt zel suh a ho lo a tih chuan kawngkhar chu ka hawng der tawh a, U Nghaki hmun lo phiat mek chuan phawk fe hian min lo melh a. Mahse puitling ngang chu a insiam rem thuai a, Zualtei chuan a hmu ve kher pawhin ka ring lo. Einch, hei mawi sawi ve ziah chu a tih chuan Zualtei chu a lo sen tan tan a. Tunge hming kha tiin chibai tumin a kut a phar chhuak nghal a. An inchibai lai chuan Zualtei ka lo ti zauh a. I hming hi chu kan hre zing a nia. Kan chhung zingah chuan i lar ber alawm, tawng vaih te hi la hrat bawk sia maw a la ti zui tak deuh deuh a. A zak ve em em bawk si lo a. Rei vak lo choka lama kan thut hnu chuan chhuan lam siamin ka pindan lamah chuan ka luhpui a. Midang awm ve laia pindan lama awm chu a duh vak lo tih ka hre reng. Mahse ka duh dan a ni miau bawk si a. Tunlai mite ang te chu ni se, an inchibai zawh fel kha chuan pindan lama an inluhpui nghal hial emaw anianga a hmeichhia zawk hian pindan lama awm hian chuh zawk emaw tih tur hian ina awm te leh chhungte mit mei venna chang pawh vawiin kan khawvelah chuan kan hre ta meuh lo chu nih hi. Eng nun zia nge maw ni ta ngai ni. Kan lut chiah chu er zawk khawp hian ka hnung zangah chuan min kawm a, khumah chuan a thu zui ngat a. Chhuak ang, pindan a awm lo vang a ti leh a. A ho lutu ka lo lut ngam teuh lo ka tih chuan chu lam pawh ni lo. A mawi lo a zahthlak ka tih chuan a hmuaiah ka fawh sak zauh a, a ti tha duh ve vak lo. Kan inah chhuk ang ni leh a tih chuan kan nui ringawt a. Kan la chhuk dawn nia i lo thleng ve chauh a. I pi awm leh awm bawk si kan chep leh dawn emai ka tih chuan. A ho a ho, guitar min zirtir leng a, ka thiam sawt ve lutuk tawh a ti a. A that chu chawhma kan inah kan awm anga chawhnu lama in inah chuan a tha em ka tih chuan mahse pindan ah in awm reng lo ila a nuam lo ka ti tak tak a nia a ti leh zel a. Mi mit mei ven ngai awm chu ka peih lo lawm ka lo ti ve thung a. A ho e engti awm vak ngei tum a tih chuan Muahte ka tih chuan a nui var var a. I tih tawh kha a lo ti leh zel a. Kha te chu tih chhinna cho lawm a tak tak pawh la thleng lo ka tih chuan a va hu phurh awm tiin a thaw huai a. I nu chuan a sawi leh tawh em ka tih chuan sawi chiah lo mahse a phone chu la dah fimkhur khawp mai a ti a. Kan induh ve miau bawk si tawh tiin ka kuah zui a. Kan thiam tawk a uluk chuan kan inkeih ve ngial a. Chu aia thui kalpui tumna ka nei lo va, ani pawhin a beisei pawh ka ring lo. A nachang ka hre em em lo bawk nge mawni. Naktukah kan thianho chawikhawm kan tum a, lo kal ve la a tih chuan khawiah maw ka lo ti vat a. Kan thiannu te inah kan tam dawn lo, pali chauh kan ni dawn a ti a. A zahthlak awm em mai bakah in va ti lai reng reng, result chhuah hunah te ti law law ta che u ka tih chuan result chhuah hunah kan ti leh tho anga a pass tha berin an lawm ang an ti alawm a ti ve a. Ka ti buai mai mai ang cheu, ka lo tel ve chuan nuam in ti lo palh ang ka tih chuan a ho e, Jenny te bialpa pawh lo kal dawn lawm a ti sa sa a. Min zahpui lo mi ka tih chuan over a lo ti deuh hluk a. Kal tawih la kan inah chuan a nuam lo heti awm hi a thla ngam vak lo a ni tih a awm dan atang chuan a lang reng a. Thingpui in phawt ila ka tih chuan kan inah in mai ang, chhangban te pawh kan nei a ti a. Ah tui awm lo e. A lem hun pawh ka hre lo ka tih chuan a nui hak a. Reife kan ina kan awm hnuin thingpui pawh in ta lo chuan an in lam panin kan kal dun ta a. Thil dang ti mah sui la, u nghak ila ka hnehna hla do ka cham hrim hrim chuan ka ngaih a ti tha viau a ni. An in kan thlen chuan a lo inhawng deuh huai a, ka kalh ve thlap sia a pi ten haw tawi maw ni le tiin a au zui a. Pindan kawngkhar inhawng atang chuan a nu lo lang hlawl mai le, chhe heu, a dik lo leh ta vel vek mai. E, nu nang mai lo, i lo va haw hma ve. Inrintawkna nei lo tih hriat fe mai hian Zualtei chuan a ti a, kei pawhin awm dan tur ka hre lo. Ka kaihza lam chu khur deuh dar dar a, ka dangte chu ro hulh mai hian ka hria. Tlan chhuah nal nal ania ka duh rum rum ni. Mahse, chu chuan engmah siam tha tawh dawn chuang bawk si lo. Lungawi lohna awki lang hlek lo hian a nu chuan, Nia, conference na lamah an kal vek a, ka kal ve peih lo a, ka lo haw hma deuh nih hi a ti ve mai a. Ka awm vanga awka vin hmang lo nge niang le? Thutthlengah chuan ka thut lai pawh ka hre lo. Ka han inen chuan thutthleng ban chu ka lo hmer ngat ngat mai hi lo ni a, ka hah ka ti reng a ni. Zualtei a pindan lama lut tur ka va melh chuan a hmelah chuan a inthiam lo hle a ni tih ka hre thei a, chu erawh a sawt bawk si lo. A nu chuan, Min hau hrep ang nge ka haw hnuah Zualtei a zilh leh zawk ang. A hma pawh thu awm sa ni avangin ngawi renga en liam ngawt chu rinawm lo a ni. Thingpuiin in tawh em a tih chuan min biak ka rin loh luatah chhana chang ka hre lo tep a. Keimah lo biak tur an awm bawk si lo. Zualtei lah pindan lamah la awm bawk si. A, ai in lo ka ti deuh nuai a. Min be zui tawh lo hram se ka ti. Zualtei lo chhuah chuan Mate, Nurinpui dawrah eitur va lei la. Thingpui ka lo chhuang ang a ti a, a mak ka ti ang reng. A thinrim lo tak tak a man le. Enge ka lei ang a tih chuan ka hre nang. I nei duh zawng a ni mai lawm, alu leh papawr te pawh siam thinin ka hria. Ka bag ah khan pawisa awm ang lo va la mai rawh a tih chuan. Nizana ka thil leina bang pawh kha ka la kawl asin, a la daih mai ang a ti a. Zualtei chu ka zui ve mai dawn emaw ni le? A ni em em in ka hre bawk si lo. A nu bula ngawi renga lo awm chu ka van hu phurh tak. Zualtei chhuah fel hnu lawk chuan a nu chuan choka lam atang hian min lo au va, Bawiha min ti leh tawh. Min hau dawn lo niang, hauh tur te Bawiha tih thu awm lo. Helama in lo phei teh a tih zui leh kher avang chuan ka ngaihthatna chu vawm bo ang duak a ni zui nghal a. A hrim hrimah a fanu ka ngaihzawn vanga min hau a nih teh chuan ka run luih ve khawp ang mawle. A duh ni leh fanu chu thunun mai ang hmiang. Inthiam chawpna tur dap rauh rauh chungin muang chang hian ka phei a. Engtik angin result a chhuah dawn a? a tih chuan min zawhna ber kher chu ka lo inbuatsaih lo lam tak a ni si a. Tawi fel zet chuan ka chhang thuai a. An gas stove awmna dawh san ngheng chuan a ding a, kei an chawi dawhkan bulah ka ding zum dai bawk a. I pass i ring em? a tih leh chuan Aw ring ve tho, ka tih that vak chu ka ring chuang lo ka ti leh thuai a. Eng emaw zawhna ho deuh deuh zawt a min tih tlang nel te te hnuah chuan. Ka rin ang ngeiin thupui a lut zui ta a. Duh aiin ngaihzawng in nei hma mah mah a, a tih chuan chhan dan tur ka hre hauh lo mai. Nang pawh pawl 12 zo dawn chauh a, Zualtei phei chu pawl sawm chauh la nia. Ngaihzawng nei tur chuan duh aiin in la naupang mah mah ni. Lehkha zir lovin thil dang ti tawh te chu ni ula a ngaihthiam theih deuh a. Zirlai in la ni bawk sia, lehkha zir leh ngaihzawng neih chu inhmeh teh chiam lo a ni. Nang chu i pa sanga college te pawh kalin harsatna chu i nei vak lo mai thei a. Mahse Zualtei thung chu pass teh reng pawh ni se, pawl 11 a la zir ve leih leih chauh a. A hma lam kan ngaihtuahpui hian ngaihzawng nei rih lo se kan duh ni. Tun atanga buai tan mai chuan a kalkawng hi la thui ve bawk si a. Ama tan hian a tha berin kan hriat chak lo va bakah kum lamah pawh ngaihzawng nei tur chuan a la naupang deuh a. I then thei ngem? A ti hmiah mai. Dim tein ka lu ka thing a, tawngka sawi chhuak tur chuan ka huaisen na in a tlin lo ni berin ka hria. Mahse, nakin a inhmakhua zel atan pawh in inthen hi tha asin. Zirlai ti buai tawk lekin in inngaizawng anga nakinah in inchhir leh meuh chuan khua tlai tawh viau dawn a nia. Tuna hlimchhawn lai hian inthen mai rawh u a ti a. A har ka ti ngawt ang. Kun deuh chung chuan ka lo ti a, a hre pha lo maithei. Inthen ula tha ni mai. Tha taka ka hrilh lai cheu hian mahniah pawh Zualtei ka hrilh vek tawh a. Hei vawiinah pawh in lo inhmu leh a, ka ngaihdan a ni vak lo a nia. A lung a awi lo chho tan viau tawh. Kei la inchhan ngaihna ka hre bawk si lo. Hetianga inhmu fal rual pawhin la ni lo hrim hrim. A tulna pawh awm lo. Tuna tha taka ka hrilh lai cheu a, in inthen duh lo nih chuan in hrehawm tial tial ang. A tawpah hrehawm taka in inthen a ngai dawn tho tho a ti a. Chutiang ka ngaithla peih hrep lo. Chak zetin kawngkharpui lam chu ka pan a, Zualtei lo lut tur nen chiah chuan kan intawk a, engmah sawi loin hmanhmawh takin ka pel zui a, min en zui vawng vawng ta ve ang. Engtin nge an nufa chuan intih zui ang tih lam pawh ka ngaihtuah lem lo. Lunglian thawk thut kha ka chhuak daih kha nia. Thinrim tak ka ni han ti turin na takin min hau lem bawk si lo a. A chawm a hrai pawh ka ni lo a duh leh a fanu hrilh se lan mai lawm. Ka haw ta chu in ka thleng rang khawp mai. U Nghaki chuan mi lo chhaih teh a tum a, kei a tum fu lo bawk nen ngawi rengin ka pindan lamah ka luhsan a, khumah chuan kahthlak ang der hian ka zal ngut a. U Nghaki lo lut chuan i thlah haw chauh a, i ngai zui leh nghal mai lo. Em em che chuan a lo ti bawrh bawrh a, chhan pawh ka chhang peih lo. A nuin a hau zui hrep ang tih ber chu ni ka hlauhthawn leh tak hnuhnawh ni. Ka hmel awm dan chu dik lo a ti deuh nge ni? In inti thiam lo em ni? A ti zui a. A, a nuin in ngaihzawn phal lo lawm. Kan chhuk thla kha kan rin loh deuhin a lo awm a. Min zilh laiin ka lo haw daih ka tih chuan za zet hian min han nuih phawt a. Enge a zilh chhan che u in ngaihzawn a phal loh vang chuan maw? A tih chuan, A ni ber ang chu naupang min ti niang ka ti a. Kum engzah nge ni tawh a Zualtei kha? Ka hre lo, ka chhang rual aniang, Paul sawm result a nghak ve mek a, ka tih chuan. A la naupang ve bawk em anih chu nu leh pa ngaiah chuan bakah ngaihtuah tel fo ngai chu sum leh pai mai bakah ngaihtuahna tam tak sianga enkawl in nia. An beisei loh ang taka thil a lo thlen hian hriatthiam a har thin alawm. Nang pawi chanah han dah ve la, i fate naupang ang maia ngaihte khan ngaihzawng te lo nei ta se engtin ngei tih ang a tih chuan. Ngaihzawng an neih ngam tawh te chuan an naupang chhe tawh lo tihna a ni mai lawm ka lo ti zung zung a. Chutiang ngawt a ni ngai hleinem, nu leh pa ngaihtuahna ang hi hmun thum a then a hmun khat pawh kan tawmpui phak hleinem a ti a. A ho a ho ninawm chutiang ka lo ti hluk hluk a. Thu tha han hrilh ila in ngai thla tha leh duh si lo. Thang ta ro em em hi chu a. Nui duh hlek lo chuan a ti zui a. Ninawm mai lawm, ka ngaithla peih lo a ka lo tlan chhen a nana. Heta lo sermon leh chiam ka ti zui a. I ler hma lutuk vang a nih kha a ti chu ka run tawk a tling. Enge ka ler na? A ler hmasa zawk te chu kha in awm bawr pawh kawh that tawh lo kha. A uai thuah tawh kha ka ti chu ka chawnah chuan a beng thlawrh a. I van zak lo tak, nau nei tawh sia chuan kei ai awm bawr nalh i hmu lo ang ve lutuk a che a rawn ti zui a. Kha lang reng alawm a uai hnuang kha mi te chu kawh lah a ka tih chuan. Kan intir ang che tiin ka lu lam chu lamah chuan a kuai her a, a kawr hma chu hlim chho pawk mai. A dawmna la ha ni hek lo. A nau chaw bawm chu ngai ngaiin a lang rual mai a, hnapkhawn pawh chang hmuan sawi ang maiin kan nui vun vun mai lawm le. Hei hi uai thuah an ti ngai lo aw tih pahin a kawr chu pawt thla zui ve leh mai a. Kei lah pek chuan a van lian em em ka lo ti hmanhmawh a. I buai duh lo mai teh i chang chuang lo, i duh leh i bialnu awm bawr te zet kha tumbai lek sak ve nek nek la ti nia a la ti zui a, a va han chimawm zer zawr tak. Ka duh hun hunah ka khawih sak thei che ka tih chuan i thei bawk hlak lo aw, tum buai duh lo mai rawh tih chuan ka tho a. Ka kawngah line khumah chuan ka keuh dawt a, ka tlawm ka tlawm a tih pawh chuan thlah duh bik hek lo. A laibu chu hma ang bawk chuan ka hai chhuah sak leh ta ngat a. A tal chau nge ni che peih tawh lo nia nga mu hle hle a, kei la intih zui ka tum chuang hlei lo. Khatin thlir vung vung suh, cinema pawh ni lo a tih chuan ka harh zawk a. Na zeta ṭham sak pahin ka tho zui nghal daih a, ani pawh a aiah ṭhawt kha. Kalsan harsa chu ka ti deuh a ni. Mahse, Virgin-a nupui nei turin kei hi ka intiam ve tlat, ka bawh chhe tur a ni lo ang. Choka lamah chuan chhuakin tui ka han in ringawt a. Pindan lama ka luh thlak leh chuan a mut dan ngai ngaiin a lo la mu a. A kawr hma erawh a inhlim huai ta bik lo. Lalmalsawm, i hmehna in na lutuk ka tih chuan tih chhinna mai mai nih kha. Min hlim khum leh chuan ka seh tawh ang ka tih sak a. I ngam lo chiang ang chu a sawi ve lo mai teh. Ka ngam lutuk hi sawi ngaihna pawh ka hre lo ka lo ti ve zel a. Kha, seh rawh i ngam phawt chuan tiin zuk hlim lang leh ngat ngam a mawle. I tap palh ang tiin ka hnaih duh lo a, ka ngam lo ti law law rawh tih pah chuan lukhamin min rawn vawm zui a, ka ngam lutuk tlat. Khumah chuan lawnin a kawr a pawh thlak mek chu ka hlim leh ngat a, ka seh. Ka seh tak tak. Mahse na vak lovang. Ka tukkhumah chuan a dawm chawt mai a. Phawi ka duh hunah pawh pawt bet tlat mai bawk sia. Ngaihtuahna mang rum rum thei lo mawle. Eng em ti lovin Josepha dung thulin pa lo nih hlawh huamin ka tlanchhiat san leh ta chu nia le. Ngaihtuahna erawh a kal ruak ruak mai. Zandar sawmrik dawn ruai Zualtei chuan a pu phone hmangin min lo be ru leh hlauh a, chu chuan mut hmuna ka inngaihtuah buai lutuk tur chu min chhawk zang khai ta deuh. Ka haw hnu khan a hau che em? ka tih chuan hau lo ve. Pindanah ka lut nghal daih a, a hnuah ngawi rangin thingpui min rawn pe a. Engtin nge tih che a? a ti zui a. Mi hau pawh ni chiah lo, a hmai sawi ang deuh kha ni mai. Naupang min la ti deuh niang, thinrim a chhuak tau bur bur pawh ka ni lo nia. Ka inngaihtuah lungpuam thut a, ka ti a. In lo inhau ta vak mai emaw ka ti alawm, tlaiah chaw ka ei duh lo a. An buai teh kha pindan an lo inluh chhawk zut alawm a ti a. Tunah i ei tawh em? ka tih chuan, Ei nang, ka ril pawh tang vak lo. Nakinah thingpui ka lum anga chumi pah chuan an hriat lohin chaw ka ei ru mai ang a tih chuan, Nui ring ngam si loin kan han nui dun leh rih a. Ni e, kan inhmangaih ve miau alawm. Zualtei te result a chhuak tawh a, distinction ah pass in subject thumah letter a hmu a. Keini erawh chu kar thar lamah la ni awm e. Ka pa a lo thleng ta bawk nen. Zualtei nen kan inhmuh loh pawhin rilru hrehawm leh khuar lutuk tur chu la peng viau a. A office dawrna apiangah ka zui ve mai zel a, nuam ka ti. Ka pa nena kan han inzui kual vel chu Ka hlim ve em a ni. Pa hi ka nei hliah hliah hian ka hria. Education Director dawhkan kila kan pa fa kan thut dun khar lai chuan ka phone chu a lo ri tat a. Ka han en chuan Zualtei mum tih atangin a ni tlat. A nu phone atangin maw? Dawhkan hnuaiah chuan rem lo zet hian ka bih a. Civil Female Ward 70 naah ka awm tih zawng hi a lo ni a, ka ngaih a tha lo kher mai. Pu Director room atanga kan chhuak chiah chu ka message dawn chu ka pa chu ka hmuh nghal a, hrethiam lo tih hriat reng hian min melh a, Zualtei nia damdawiinah a awm aniang ka ti ban deuh chalh a, anih chu a va han zia lo ve, engnain nge awm a? Ka hre bik lo, tunah khan a message ka hmu ve chauh, a dam loh pawh ka hre bawk si lo a ka ti nang nang a, Kal i duh deuh em ni chu a tih chuan ah ka hre chuang nang ka ti a. I duh leh lo va kal la, bungraw thawna tur chalan kan ti fel anga ka lo kal ve dawn nia a ti a. Aa nakin a ni mai ka ti teh tlat a, nangmah in i hreh deuh elaw a tih chuan aw a a nu hian min ngaina vak lo a, lo awm phei chuan ka ti nang nang a, heu va pa dawn rep rep ve chu kan paning an kal dawn nia, an chhungte chuan min an duh lo ngei sela inngaihzawn te chu hlu ting mai lawm a tih chuan Ama awmdan ka ngaihtuah chhuak thut a, ka nui a lo za deuh. Nang pawh i tih luih ngam bik loh kha ka tih chuan za lo zet hian a nui a. Aw kei te chu a dan a dang alawm ka zu in vang kha nia. Hmeichhe tan um luih ngam chi kha ka ni lo a a ti tha ve mai a. A dik viau lawih bawk si. Chalan vel kan buaipui fel hnuah chuan khum number 70 na lam pan chuan ka pa hnung zuiin ka kal ve dat dat a. Amah chu a zam hauh lovang tih ka ring, ka pa nih miau avangin kei a fapa erawh chu ka hlauthawng deuh a ni. A nu a lo awm hlauh chuan aw, Lalpa a lo awm tir lo hram rawh tiin ka tawngtai rilru mawlh mawlh alawm le. Tlai lam boruak dai ruih maiah chuan mi an tlem deuh tawng chu tih nak laiin a zual zapui vailen hlo an ti ang maiin mi zawng zawng an thawk chhuak ta emaw tih turin kalna lam apiangah chuan an awm sup sup vek mai a. Drip khai lai nena lo kal kual ta vu vu te, zawh kawna an sawi ang maia nat hmel leh chawr che uluk taka kal tham tham te chen chuan hmuh tur an awm a ni. Khawi ward ang ei tih kha ka pain min zawh chuan Female Medical Ward khum 70 na ka phone bih kher loin chu thu chu ka sawi nghal zat a, ka chiang ve bawk em a ni. Lut mai lo chuan kawngka atang chuan khum number chu bih kual phawt a, chutah muang marin a pen lut zui ta a. A kil bera mu chu luh phawt atangin ka va hmu nghal mai a, a nu hmel a lang lo chu ka lawm kher mai. Chuti ni suh se chuan a engamah hmain tlawm zawk lo luh nghal ngawt a ngai dawn a, pa te bulah leh nghal. An inhnuai ami a nu u nupuiin a lo awmpui a, a pu pawh kawtah khan ka hmu thanin ka hria, ka hmu sual nge ka hre lo. A khum kan pan lai min lo hmuh chuan nui var var a, damlo hmel pawh pu chiahin ka hre lo. A sam te chu a delh pawr ve deuh phang a, a hmel chei loh chuan a ti lang do dang deuh ni maiin ka hria. A pitei chuan min hre sa bawk a, min lo be sawk sawk a, kei tak phei chuan ka chhang lem lo. Ka pa nen an inbe zui ni mah zawk e. Khum lu ah chuan ka thu a, ka bulah a pitei, ka nep lam khum leh lamah chuan ka pa mahin a thu thung. An inhnuaia kal tur step a tlu sual a lo ni awm a, a nak ruh a auh deuh an ti ni awm e. A bak chuan a hran em em pawh nei lo, a harh tha viau bawk. Ka phone chu min laksak a, a check char char pek nia mawle lutuk reuh hian a, engmah hmuh awm der si lo. Pass lawm dan tura rukin kan rel a, han rel lawk vak theih pawh a ni lo, a dam phawt a ngai. Kan titi mawlh mawlh lai chuan ka pa chu a tho hluai a, engmah sawi lo chuan a chhuak daih a, a zung tur emaw tiin ka ngaihven zui hran lo a, a lo kir ve leh mai ang chu. A khua sik leh em tiin ka sir lamah chuan Zualtei nu tawng ri ka hre ta tlat mai. Khaih leh duh aiin kan awm rei ta niang. Kal nghal mai chi niin ka hre bawk si lo. Thut reng dawnin ka bet tawh bawk si lo. E, i lo kal elaw te chu han ti khawmawi ve bawk a. A bak chu min be chhunzawm lo, kei lain biak dan tur ka hria zeng pawh a ni lo. Ka pa chu lo va han kir har e aw. Khami chinah khan kan rek bung ang, a pa kha lo la nghak vang vang mai teh se.